minit som panga chawada thei wangin thuma han nei vak porem lova chiar mol top mai don ani irau thla tal then thumna ziak tu zawan namte fakoma chu lunglengin an khuwa chua sana zin chu ponei ngai meu lokha nia siamte ngai na le an khongaya lungle na chuan anun poti zuai rai reng maya zonte la chuan walungleng khating te chuan engmai zir chuak thayang tin fiam taka chuan aneya mokala chuan tlangwala pumpa heti ema lunglen lakna turani love class kalin trananga mel thatak taki munga ilunglen chure vek mayang namdang nuna mel thatak takan tamania tina lo nuira ara fakoma chuan kalunga leng em pondi bik lo chedewa min chuai tumtei vet chu alauti bala an khuain kom ngai lem lo ni hlom ma se ramdanga ananom khom ta ka chuan anin potlang viu thunga fakoma chu anau pang berani boka han fiam kul vel po hi an pei phian mai chu chuan an mani po ain potlan tir viawa zingan thotangin ti turanin sema mani zona chuan an buai ve thin viu mai tlai khat chu muaka chuan kan kom sagana ganula khian min mel dana dik lo tlat mai kanina lo leng ro ti melin min mel thina voi khat na reng chu kan leng chin teang an ti chuan fak oma te pan hi nui chu za hle mai zon te chuan englo ni chu khupa khu a mel cheve sia eng tin nge mo heng lai thleng aron thlen thei jok le a thian te kun mel that nen a chebik tin lain na min mengina mel che ni chu ilawan lengo tange amol pho thlak don ania an ti chuan an nui ta hama an pathumanom to hi chuan an richel chu zel mai ni thlasiganat kum tak alo ni le zel bok nen fakoma votti chu aphun zan tin hi ni ber maya moka chuan tikhan phun te su thaliamanga boruak chu nuam mayang keni chukum te phei chuan votte mai sin kan zun te hi chui tli ngal charangaya chuti lo chuan zun po kan zung zo theinang kumin vo dan te chu a zia takani lo tin zon te chu nui kara fak oma chuan engpo ni senak tu chu college tanani to don boka theiang to kan nalin kan kalaniang chu ka ke korla hi achur du em mai le ngala korlum hak thak ken chang kan lo thasi lo khovo tare mai to don thau ka tia ma se helama chu na lo in tran don chawani hi tin akami sak tur thangin thomno chu an sam kual vela zingan thau chu college kal tur chuan in siam nakin zon te chuan moka khoimo ka ke kor hi milo po puite katlo tlang thei reng lo mai lo tin fak oma chu nui kara enga khatiang ema ke kori thui zui mai ni i hak don le phel dona thosa phunga boi pui nga ya kan hak pui pe to lo chenia a lo tia mokala chuan ikea khan sahar bun la ti chuan hathin ro i chu dona piang in boi pui zel ngai bik maya keni po kan in siam ve du tholom lo ti in zon te chuan in omai mai mangai min po pui wat teu ka tho sa lo chau tonia lo tin anan nui le ria fak oma chuan tikhan omni leng mai ro no pangang mai ke kor hak tir zi cheka peilo a lo ti le muk chuan moka chuan tikhani po chho thei hun eron kalve mai don nia tialo nui vurin fak oma chuan chome siam pa hian ke ai chome siam thiam hi chun wang ve ngotang all india hian ka thiam ber ome tina chomhe kan u rim nam lek chu rang zet hiran chokleta mokala chuan iril ruwa siam tei chawom thrin hi chu amboi thla kani chomhe u rim nam kan ei ni tin mai chu ni hi le khatiang kha chomhe siam thiam taktan lo chuan siam fo har tak turani walungleng han tile zawin fak oma chuan hetiang rim hi tuilom i chung te chuan an me pui ngai lo to pangche nui karina lo tia chonai kham chuan college kal tur chuan in zui chuak thamin in chung nu chuan
oi o in vanal hlom te reng em ron ho turtein omlo palange nula hon buai don na samai sia tiro nui arin kalpa chuan zon te chuan mua ka hi khilai kom chak loka khian bawatum ril ru ni ome ti pa chuan atlan chengha la nu chuani chon nui ar chung hian tu ma kharon bo reng su o in bial nu ten lungai lutuk palange fakom in bial nu ka hriani o ding pui aron ti chu mua ka chuan siam tei zo kalom lo ti khavin lim takin college lampan chuan an liam ta hala an kalna turain an lo wang chuan in thren rang lein fakoma chu alatlang ne lovin ami khwal hlia hianin hria mizo anglo takin in ngai zong te chu kholaya chuan in kain hlim takhian an ti tia an college la chu lianin a thut chin ram chu azaw viau mai fakoma phei chuan kokhat tiat zet ni mai hian a hria tu mai po chun zang khain hlim mel tak chuan an tei huai mai fakoma chuan mizo mu ve tak mialin tin mun tin mai chuan mel kuala ma se adule be se ang reng a mulo ni tin mai chuan khoharu tak chung hian a kal ve zela than liam meu chuan atlang nel ve toin mel hriat le thian po anei ve nual mai Manipur lama tanga lo kal lu na nen chuan college sa in komin anin zui chota chung ko khasaka po aninang tok viau mai duli an pai ve a poisa som panga in thing pui poisa som panga dangin singara pakhat an lei thea poisa somin charminar tlon ni le poisa som dangin ku vakhor pali an leya an pani chuan an tlei ve viau zelani an hun ol tam zok chu library lama chuan mangin an pani chuan nula mel tha thli reng a man hel chang an nei boka lim tak chuan an hun le ni te chu an mang liam ve thina ni luna hi a u sipai tanga omawanga an unawa in luwa silonga le khazir thei ania anin lama po chuan anin zui ho ve zau thina chungka din muninang tak ani boka engkima chuan anin thurwal thei viau mai luna chuan mizo tong chu paideu ma se engkim a hrathiama aizola apate hna kum ni ngot alo om ve towa chuwang chuan mizo zia manin a hriat thiam pha viau rengani luna ta kom thlang loka chuan meitei meichia hian in an lua ve boka luna ta in chu nuta te nang mai chuan ron chuang ka in fakoma po chuan an ni ho chu mu pom hu ve fowa a chang chuan engama soi hian an ti luama ma se ngai zong lam hoi chuan mei chadang chu an ngai lo thung nikhat chu chung nula ho electric chu a chian lo wangin an thian dun chuan an zu siam sak nge an jingami Nancy an ti mai chuan fakoma chu bethain anui le se thina fakoma la chuan enga ma ngai lem lovin a phek en vel mai thunga lunai ro chumeng karin Nancy che dan le hoi hervel chu alo hrathiam hle mai aninan le nu chuan luna chuan enga tinge Nancy khaibiak thadu mi lawa amit meng le hoi hera tangkhan adu chati la hriat renga imfala officer fani boka poisa hi chu nei te mai nia a thian te po hian a zaran zona sa thina sin tin an chua chal titia fakomala chuan te ngota a min du thu po soi lo kha lo ti in aluna chu an nui haka ngoite hetiang hi chon pui poi mu zo don lo ni hi tin hlim tak chuan an nui hoka nikhat chu fakoma college kal tur chu anung lama tangaron awlau lau tu hriat chuan an hoilet vata Nancy va mu chu amaka ti hle mai anila chuan milong ngak te mani chaw kal chu nuam lo nia aron tin fakoma chuan alo ngaka abularon thlen chuan lekhabu le ka ngai sia ka kal thin lo nalama ka kal pha helama tang hian mi kal thin tinaron be bora fakoma chuan kanin lama tang chuan helama kal hi rembera helama tang hlir hian ka kal thin tialo changin Nancy chuan mit ko san ak pa hian an nui se ya
ani chuan helama kalve zia to turani chu karon auna chakong pe nga khan kanin hak thin don nia ati zui bora fakoma po chuan ole lo tiliam ve main kalpa chuna ti siam renga nansi chuan fakom in khuwa bial nui ne an tia taktakam ni tian zo chuan fakoma chu lo bungat ngatin o ne e mase nang nen chuan te khin tlak po ni lo nang chui mel thai ni pian te nal sia ke ni khonula nen chuan te khin chi po ni lo che chuan a han ti chuan nansi chuan nui ar pa hian ka oi lo lutuk helai mi zo nula om ho te hi an mel that hlom em hi ivan sual thiam tak ngange mo chu tia min an fak der chiam chule mel tha ni la chu min du ve nge yang chu tinom zenei tak chuan an mel kal rala fak omana chan ma chuan nansi thian te chuan ron finin an richel chul maya chumin hu chuan ti ho nakin an kal tlang ta nansi po chuan aduang chan na chu a hreman talawani fak oma po chu a thoveng huai hian ein ria nansi thian te hu chuan an ti tiang ma hrek lo le an rig chuan an richel chul maya fak oma chuan luna get lu tur chu hmuin an awa luna po chuan nui var chunga lo ngakin alo thlek wang mai fak oma chuan an meng tal kual vel chuman thiamin room zet chuan an mela luna la chulo nui hakin get an lu nu chuan nansi chuan bana kanin nga le don nia u abang masasa get bulain nga kan ti niang chu tin an kal sang ta tlaya chuan fak oma churon hot lai bera mo ka chuan voina meite nu lai kal pui lai kha kam hu vek cheni o in le nai soi lo chuan siam te le kha ka thon don ania tielo nui tha in fak oma chuan nanganga namdang ngai zon thelo chu ni la ka ngai zong dai tong mole officer fanuni le ngala khanula kha anin po ka shavek to ka thian paluna tein buran oma an thian ho chawin in an lu le ngal voin tlai po choya min som mole ma se nang ang kani ve lo hlawa ka lo ho wang ani hi han ti khavin chutian in hnial lai chuan zon te chuan in thu soi ho si ka ke kor ka phel thelo nia milo pui teu aron ti chuan mu ka chuan avamak boke o in thak dona pinga chet vezi hi ka pei to lo tikhan mai te nga nge mama ni phel thelo ko pa zui te three ti reng ni rong kan bolange kan fak omain soi thei kual vel hi ka ngai thla pei to lo han ti hlukin zon te chu chua dunga chuan a ke kor phel tum chuan a sot kual trak renga fak oma chuan tikhan mani ke kor phel kha zir thale ro lom puyan nal dulu tugan soyang chawini tian nui karin zon te la chu thosa phung hian thu thlenga thuina thohal hala mo ka chuan nui tha chung hian ti khani mailom lo ti in zon te chuna ke kor chuan ron voma ron po velok mai turania han ti lukin fak oma chu mun hol pa chuan zon te ma chuan bungbuka ka tin an voi khum tur peka zon te thin rim chuan amonga lo tlo popin fak oma chu mo kalama chuan wak chho tro maya zon te nui zalu tuk chu nui ngal khia in fak oma po chu anui za berbera chuna tanga chuta le mo ka chomhe kan udrima chuan an nui lai chi to chatin mo ka chuan rangzet hian chomhe kan chuan chok ngala heti me klai hian siam teilung leng chu an bathara an piat lang in kho cham dur lam chu thirin angoi renga fak oma chuan angai ve thina ngem le ti tangai tu arau ravin akum man to zonga chuan kum kalmuan ber tum ni te hian a hrehiala kum tom ni to se fak oma mel mu chak to zia thu chu aril ru chuan a soimol mai a chang le han tho halin anun choi turaron kauta ka chuan in chung lama aluta chumi zan chuan siam te thian te chu la lum pa chuan ron lengin su vele la duang nen din le nen chuan borzet hian anon rilut naka siam te nu chuan lo chonin ring deuh chuan an khek roi hlom mai khaile then thum na lo top le ta